19 day 8 na pathian zara an lo thleng le le tering maya ani hriat ani hi na le ani hriat na hian kan tesa voini ani hriat na ka tes dona chu engtin nge maning kan tes dan te engtin nge insign kan insign up dan te engtin nge result kan hriat dan te engtin nge result minon hril dan ti te kang teng te kha voini a ka thiam ang tokin ne an soifia le an soifia don ani a min lo clear sak le theu don nia le heta le kha kan buang hian ama saberin hemi hi kan fill up angaya room number kan fill up a bulchia site id lo omle hemi hmang hian kan in register na tur ani a barcode hi kan zia tel nge ngaya poimo em boka barcode hi nakina atulna te kan la soifia le don ni ani le athla te kan zia fel angaya chuan a barcode jina ka soi ang khan barcode hi kan zia tel le angai ani ti hian ron thlenga jina ka soi tak ang khan hei lai barcode hi poimo em a achungo om zong zong nen hem barcode hi in mil vek angai ni chuan barcode hi helai olai barcode a khen kimi a khen kan ziak lut vele angai bokani kan hongang tuna kan mu ho hi achungo om ho kha ani a hemi hi paper bag ang dewan ni a the turani a the panga chuan achunga kan test kha sample kan la kha kan da anga chu ke manin kan thon the lawa kong kapona kan da nga an lo lang an ma ni chuan thon sak don ani china kan soita kan khan heta he number ne ya a be ka chang khan number khain ang vek ngai ne be ka chang khan mong khian number in ang vek ka chuan seal bag ani a hi hemi po hian number ane ya ai nang vek thawa ngai ani ta po hian chu in an lo chuan pakhat po hin an lo chuan kan thon le danga adang minon pe don ani chuan hei hi ta hian engkim a in ziak veka le thabu a hian in register dan tu te tinga kan ti anga test nei dan tu zong zong kha a in ziak veka ma ni na ti thei veka chu step by step in ti dan tur engkim kha a in ziak veka ni tuna kan test ang ko prom thei khop an test kan zova tikhian bom chhunga khian kan thun ta a silbag chhunga kan thuna chuan tikhian a number a khi a form ni nen khian kan ziak dik le dik lo kha kan bol check le anga a in mila ti chuan khamia in mil to kha chuan kan ti zova government website a khan kanin register lenga tikhian security seal kan bel thlapa chuan khan pona bada mai kha ange toni ain register dan chu google atangin gov.uk akan luta ti chuan tikhian alo om mai ta a sign in na tur account kan ei sa to wangin sign in to pani a details te tikhian kan han ta lut zung zunga ti chuan ni china kan soitak ang khan kan unique barcode kha poimo em ta ni ta hian kan fill up nge angaya ain an lo chuan buai vek to mai don ani a ti chuan tikhian kan unique barcode kha kan han chulut ta a ti chuan khimi khi adik lo chuan a continue thei don lawa ti chuan adik chuan kan continue a ti chuan zona chi hrang hrang a oma thil har sa pakhat ma om lawa khing an zona min zo ho khi
chana continue char char ani to mai ani